Vawiina helai fellowship rawn tel tura rawn kal zawng zawng te kan senior te kan nu leh pa te ang ang pawn ni ang chu chuan leh ih zirlai zawng zawng te ih Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a kei hi Doctor C Vanlalhriata chi te ka nia ih helaiah ZMCU ah hian ih advisor ka nia. MCU leh zirlaite leh hei keimahni MFI hmingin invaiin Isua Krista hmingin chibai ka buk duh cheu a. MFI Mizoram chuanin kum hei kum engzat nge ni tawh aw ka hre ta chiah lo a, kum tin hianin ZMCU nen hian fellowship neih ho hi kan rawt a, tun kan nei thin a, tun kum pawh hi hei vawi hnih lai nei kan rawt a, a hmasa zawk tur a ni a, vawiinni tianga kan ti hlawhtling thei tur hi a lawmawm hle in ka hria. Introduction kha kan ti tawh lo anga hun kan tam zawk kan speaker ina a nei theihna tur atan vawi. Vawiin Hello Vawiin ni 21 Pathianni ZMCEU leh EMFI Joint Fellowship a lo kal zawng zawng te kan Lal leh Chhandamtu Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. I a hmasain inhmelhriat hona hi kan nei duh a, OB hi term thar kan nih tawh vangin i ZMCU Office Bearers 2025 a 2026 thleng term atana ding te chu heng te hi an ni a. Lei chhan erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi a hmangaih in a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela, Lalpan rilru te a bawk thin. I hna te chu Lalpa kawl tir lo, tichuan i thil ruahman te chu tih ngeiin a awm. Marcos an ni a, hetah atang hianin Brother Lalrozama a ni a, ka rawngtui hi Ka rawngtui hi Brother C Joseph Lalsangmei a ni. Chuan tunah hi Melvin Lalhruaisanga a ni a. Hetah guitar perhtu hi Brother Lalsawmhlua. Chuan a tawpa ber hi Brother Alpha Bengalal Souza. Vawiinah hian ka pathum an lo la reng a, mipuite ka thil lamah thlak sak a ni. Shillong EU khan Pu Valangha kha An sawm hei siam an te nen hian kan awm haw maw? Ah Shillong a Kristian thalai ho zinga sap tawng nalh lutuk tak mai a confident nghet churh mai an sawi kha chu Mizo nih hi a nuam veng veng mai, mipui zing kha hi Mizo nih kha a nuam a, kan thutpui te khan Mizo kan nih hriat ni khan ka inchhuang a ni maw? Tiang chuanin ih EU ah an lo inhmang ve thin a. Tin, Kuali-ah Imphal-ah doctor kan zir a, EU hei ah u awm te nen hian u awmpui te nen hian kan ti ho, u mapui te nen hian kan zir lo thin a. Hei hetiang hall tha hi kan nei ve lo. SPM-a hall an hlui hlawn tawh kha bawk luh theih loin tikhain kan siam a, ih kan tuai hnum a. Kan hmang thin ni Sunday tukah chui chung chuanin min sawisel thin a, min bei min be mahse kan ti tlang ve tho mai. Tiang chuanin ka lo inhmang tawh a, nangni hetiang hall tha tak mai a theih tawp a, hei musician thiam tak tak panga te nen in han ti thei hi a lawmawm ka ti a. Chutih hun lai chuan hetiang hian nangmahni ang hian ka thu thin a, heta heng ang hianin Speaker kan rawi thin a, IAS te, Court Judge te an ni a. Kan Speaker pakhat chu Gauhati-ah khuanin Gauhati-ah khuanin High Court Judge an tawh Pu Sawmbawiah tiang te kha an ni a. Tin, EU rawngbawlna hi a hlawhtling khawp mai a. Kan hun lai pawh khan ih mi chhungkaw changkang deuh mi Doctor Swastia Christian ah a inlet a ni maw? EU hmalakna in EU Pathian thu hrilhna atangin Christian ah a inpe niin ka hria a, uma pawhin Christian leh zual ang. Tin, Doctor Mo Momi Ripa te unau Momia leh Mopea te unau kha a rawn char mi an ni bawk a. Midang pawh an awm ang ka hre vek lo va, tiang chuanin ih EU rawngbawlna hi a hlawhtling thin hle a. In thupuan atang khanin Prayer Cell Secretary te khan rawn ti a, ka hre chhuak uar uar a, EU ah hian Prayer Cell Secretary ka lo ni ve dawn a ni ti kha kan sawi dawn a ni. Tiang chuanin kan ti ve thin a, ih rawngbawlna hi te lua a awm lo. In rawngbawlna ah khanin mi an piang thar lo a ni thei e, mahse a kawng siamtu a politician ho tawngkam takin a vaw dup tu kha i ni thei a ni maw? I lo vaw dup sang a tichuan an thih dawn darkar ah te emaw an dam loh hunah te Pathian an hmu dawn a ni. Chuvang chuanin i rawngbawlna te lua awm lova in theihna apiangah rawngbâwl rawh u, hun tha a ni tawn hi nakinah chuan tih theih loh hun te pawh a lo awm mai thei tih kha Hria ila, a kei pawh hi missionary rawng bawlna a kal chak thin ka ni a, hei hetranga zir chhuak hmasa ber te kha khutah Makunda ah missionary doctor in a chhuk thla tih kha ka lo hria a, hnuah mi pathum dang in chu belh leh a, tunah chuan pali ZMC hian a thawn chhuak tawh a ni maw? Export tha khawp mai. Makunda khaw tanpui ngai tak an ni a, Alipur pawh a awm a, tin UP ah te Bihar ah te Doctor Sairenga hi rawn ula rawngbâwl kal hret theuh hun puma inbâwl thei loh pawn part time pawn i zu kal thei i zu tanpui thei reng i Doctor Sairenga hnung hi zui ula ka duh khawp mai. Keini chu chhungkaw pa leh rawngbâwlna ah te sorkar ah te mawhphurhna kan nei tawh kan chhuak vak thei lo va. Tiang chuanin i a hmuna missionary anga va chhuah kher loh pawhin part time pawhin a ti thei a, awm hmunah pawh a tih thei a ni maw? Hmanlaiin Lal ber fapa hi tui chhun chhuah a tla a, well ah maw? Chuan hei pulia an khai thin kha tui kha. Tichuan a chhan chhuak turin mi pakhat a luah ngai a, pakhatin a lo pawh a ngai a, tunge tangkai zawk? A hriat theih nge lo. Ai, an tangkai tak em ang reng a ni maw? A zu chhuk thla kha a pawh chhuah loh chuan a rawn chhuak thei dawn lo maw? Chuvang chuan missionary kha ih Balṭianah khan a uai a, a uai thla a. Chuan Pu Ngawna mi khan Kohhran ho thawhlawm thawhtute kha an lo pawt chhuak ta a ni takhan maw? Khatiang khan an lo pawt chhuak ta. Chuvang chuan thawhlawm kan thawh te, kan awmna hmuna rawng kan lo bawl te khan missionary an tho kan ni tih kha hriat tur a ni. Kan thiannu Naga Eno Naw hi awm a, Rishikesh ah khuan Uttarakhand ah khuanin a thawk a, Christian tlem lutuk a, tin BJP an chak ropui si a rawn bawl thei pawh a ni lo. Tichuan hall pakhat hi. Church pawn ti ngam lo Chris Bakt an tiang erawh aw nge a hall kha hming kha ka hre ta lo Chris Bakt tih khan an koin ka hria. Tiang chuanin an tia a rukin Christian khan va inhmukhawm thin a, hming tar ngam kha a ni tawh lo va. Tin ani chuan an nupa a an rawngbâwl dan chu an room ah khanin Sunday ah hian zirlai Christian te kha an ko khawm a, Bible study an neihpui thin maw an hun neih dan ang ang khan Bible study an neihpui thin a, regular in biakinn ah a inkhawm thei lo aw. Chumi khua a an biakinn pakhat hming chu Chris Muk Mandir an ti, Mandir maw? Tiang khan an tar a, chhuakah chuan Kristian te tho khan va inkhawm a. Tiang chuanin an tia, tichuan Doctor Enono te chuan an inah Kristian zirlai te kha ih rawng an bawlpui a, tiang khanin Bible study an neihpui thin a ni. Tiang chuanin ih rawng an bawl a, chutiang anga pawimawh chuan rawng a bawl theih a ni tih kha kan hre dawn nia. Tin kha UESI te kha rawn piah a thlamuan thlak mai luk leh thlak khawp mai a, hetah kan naute ho an lo thawk nual a. Thawhlawm kan thawh ve thin a, kum 2006 khan kan chhungkua in Murang Sawma Shillong ah conference a awm a, UESI North East Conference. Chhungkua kal kan tum a, mahse kan fanu pahnihna kha kan pai leh ta si a, kan kal ta lo va. Tiang chuanin ih. USE, UESI, North East ang chi te khan lung hi a ti leng a ti leng em em nia kha kan sawi duh a. Vawiin tlai ka thusawi duh chu chhiat tha hriatna Pathian hmanrua tih hi a ni a. A sap tawng chuan Conscience, God's Umpire tih hi a ni a. Mihring thinlungah hian rilruah hianin chhia leh tha hriatna Pathian hian a dah vek a ni. Chu chu Kristian an ni emaw, ni lo emaw, hnam tin, chhungkaw tin, mihring tin hian a tha leh a chhia, a dik leh a dik lo kan hre sa vek a ni. Kha kha dan awm hma pawhin kha kha a awm tawh a. Kaina hunah khanin Mosia dan an awm lo. Mahse, a thin ur a, a nau Abela chungah a thin ur a, Pathianin warning pawh a pe. Tah khan sual a ni tih a lang daih tawh. Mahse, a ti lui a ni. Maw? Kan thinlungah hian chhia leh hriatna kan nei vek tawh a. Chu chu mihring hi enge kan nih tih lo ngaithla ang u. Ka inhmuh dan maw? Tah hian inziak a ni. Genesis bung hnih, bung thum chang 12 ah hian. Tin, Adama chuan, Mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan thingrah chu mi pe a, ka ei ta a ni, a ti a. Pathian hnenah khanin tiang chu a sawi leh chu. A insawi thiam zat zat hle mai tawh. Pathian kha mawhpua maw? Mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan Pathian a mawhpuah a, hmeichhia a mawhpuah bawk, a nupui a mawhpuah bawk a. Min pe a, ka ei ta a ni. Thiam a inchang tir. Kha kha human nature a ni tlat mai ni maw? Ka insawi thiam zat zat a, midang kan puh char char kha kha kan nihphung a ni a, chu chu kan mizia reng a ni. Tichuan, dan awm hmain Josepha Aigupta ramah Pharaoh-a hnuaiah, Potiphar-a hnuaiah a awm a. Potiphar nupui chuan nitin a thlem thin a, engtinge a chhan a tlang aw? Mosia law, Mosia dan lawk miah lo a ni aw, Mosia'n dan a la pe lo va, ih thusawm pek a la awm lo, ngaithla ang. Genesis bung 24 chang sarih atangin, Tin, chung hnuah chuan heti hi a ni a, a pu nupui chuan Josepha chu a ngaih melh a, Tin, mi mutpui rawh a ti a, ani erawh chuan a duh va. A pu nupui hnenah chuan, Ngai teh, ka pu chuan he inah hian ka hnenah enge awm a hre si lo va, a neih zawng zawng ka kutah hian a dah vek a, he inah hian ka ai lian zawk tumah an awm lo va, a nupui i nih avangin nangmah chauh lo chu ka lakah engmah ui a nei hek lo. Chutichuan, engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian chunga thil ka tihsual thei ang? a ti a. Tin, heti hi a ni a, nitin maiin Josepha chu pe thin mah sela, amah mutpui lam thu emaw, ama hnena awm lam thu emaw a pawm duh lo va, a va ropui em ka ro. Nitin a thlem a, mutpui ta se a pu nupui kha a zep nasa ber tu tur a ni. Amah a zep dawn bawk sia tumah an hre dawn lo maw? Mahse, kha thil sual tih kha Pathian chunga thil sual tihna a ni tih a hre tlat maw? Engtin nge he thil hi tiin Pathian chungah thil ka tihsual thei ang maw? Engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian chunga thil ka tihsual thei ang chu? Tumah hre dawn lo, i bialnu, i bialpa nen khan sex in hman chuan Pathian chunga thil tihsual in neih chu kha hriat kar tur a ni maw? Pathian chuan a hmu vek si a, tumah hre dawn lo, inzep dun dawn, mahse Pathian chunga thil sual ti in ni kha kan hre tur a ni. Tichuan Davida a lo awm a, Mosia awmnu fe ah Pathian ṭih mi a ni a, A pu Solan tha tum chhung zawngin a tlan bo zak zak a, a tawpah chuan lal a lo ni ta a. Tichuan, a hmelmate Pathian a hneh sak vek a, thlangawng takin a lo awm ta a. A hote ral deuha awm laiin inah zalen takin Lal Sola amah thah tumtu awm tawh lova, Filistia mite a hneh zo tawh a, Suria hote a chhia vel hnam zawng zawng a hneh a, Ammon ho an bei mek a, Moab ho. Chutih lai chuanin inah thlamuang takin a awm a, hmeichhe inbual lai a hmu a, a koh tir a, tu nge a zawh tir a, chumi nupui chu ni e an ti a, mahse a mutpui tho a ni. Dan zawm thin khan dan kha pawisa lo tlat. Ka tih hun lai khan ih king ho chuan duh duh kha mi nupui pawh an la tawp thei. Mi fanu pawh an nei tawp thin maw? Mi bawng te lak sak a, mi lo te, mi grape huan te an nei sak tawp tawp. Monarch ho chu an mahni kha law, an mahni kha king an nia, an mahni kha constitution an ni a, an sawi piak kha chu law a ni tawp mai a ni. Mahse Pathian hnam thlang Israel te chu Mosia hmangin dan a pe vek a, chu dan hmang chuan Pathian a teh ta a, a tla chiang hle a ni. Tin, chumi pawh chu tel lo se, tel lo pawh chuan se a tling chuang lo. Dan awm hmain sual a awm tawh. Maw? Kaina khan thil a tisual daih tawh. Josepha khan thil a tisual thei reng a duh lo. Maw? Dan awm leh awm lo a ni lo. Police in min hmu, min hmu leh hmu lo a ni lo. Mi in min hmu leh min hmu loh hian awmzia a nei lo. Keimahni hian kan hre vek a sual leh a tha chu. Chuvang chuanin Davida ang ni lovin Josefa ang hi nih tum zawk tur a ni. Davida chu Pathian mihriat a nih tawh hnuah dan Pathian dan a zawm zo lova a bawhchhia a, tichuan hranna rapthlak tak a tuar chhun zawm a ni. Josefa erawh chu dan awm hmain a conscience kha a zawm tlat a, Pathian chunga thil tih sual a duh lova, chu chuan lal inah a hlangai ta a ni. Maw? Han ngaihtuah teh u. Josepha awm lo hian Bible hi engchen nge a thlen thei ang maw tih ang chu a ni. Josepha contribution ropui zia hi Pathian ṭih ropui zia chu chutiang chu a ni a. Tichuan, thupek ropui ber kha Isua an zawt a ti hian a chhang a ni. Matthai bung 22 chang 34 ah hian. Farisai te erawh chu Isua'n Sadukai te a hnial dang tih an hriatin an inkhawm ta a. Tin, an zinga mi pakhat dan hretuin zirtirtu dan thuah eng thu pek hi nge ropui ber tiin amah fiah nan thu a zawt a. Tin, ani chuan a hnenah, Lalpa, i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, I rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi chu chu thupek ropui thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Tin a dawttu a anpui chu hei hi a ni, nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi. Chung thupek pahnihah chuan dan thu leh zawngite thu zawng zawng a inkhaikhawm vek a ni a ti chu. Dan thu, Mosia dan te, zawhna te hmanga Pathian thupek zawng zawng te kha a inkhaikhawm vek a nih chu maw? Pathian ṭih, Pathian hlauh leh mahni ka inhmangaih ang a, kan mihring puite, i veng te tih chu kan mihring puite a ni maw? I zirlai pui a ni thei a, i junior a ni thei a, hnam dang a ni thei, ṭawng thiam lo a ni thei, ral tlan a ni thei maw? Vai eng sakhaw biak pawh ni rawh se. I veng te an ni maw? Chu chuan a hmaa Thuthlung lo pek tawh zawng zawng thuthlung hlui kan tih kha a khaikhawm vek a nih chu maw? Mahni ka inhmangaih anga kan veng te, kan mihringpui te kan hmangaih chuan chung thupek zawng zawng chu a khaikhawm vek a nih chu maw? Tichuanin ah Paula phei chuan mahni ka inhmangaih anga kan veng te kan hmangaih chuan I dan zawng famkimna a ni a ti. Mosia dan thupek thupek sawm te kha ngaih tawh lo maw? Khan te kha mahni ka inhmangaih anga kan veng te kan hmangaih phawt chuan khatiang kha kan zawm thei a, khatiang short cut na a nih chu. Chutiang zawmna a hlen chhuah famkimna a ni a ti a ni maw? Hei zirlai te in ni a, kan zirlai khan Hna hian min daih lo a, kan ti kan hlauthawng a ni. A rawn zir zel sia. Tichuan, ka han zir chhuak a, intern te ka han zo a, tunlaiah hian private hospital a la awm lo va, Greenwood leh Durtlang khi ni mai a, hna tau la tat lo va. Tichuan, ka han zir chhuak kha house kan dil a, ka chuang ta nalh mai ni, keimah ka chhiah hna hmu lo ka awm a, ka thiante chuan an hmu vek a. Tichuan. Lung eta fakna tih kha kan zirlai, MBBS kan zirlai mi kha ka hre chhuak ta a. Khatla library ah ka va zawng a, ka chhiar ta a. Hreawm kan tuar lai te hian Pathian fak tur lo ni tih kha a ni a. Hreawm kan tuar vang lovin Pathian min hmangaih avangin hreawm tuar thei, hreawm tuar tlak an awm vangin tih khan ka ingaihtuah chhuak a. Nitin mai hian khami bu hmang khan Pathian ka fak ta a ni. Lung enta fakna tih bakah khan a dang pawh kha a la awm tho mai. Tichuan hna ka zawng zel tho a, tichuan thlangahna a lo nih chuan lehkha ka dawng ta, India President hmel atangin maw? The President of India is pleased to appoint you as tih kha a ni ta a, Gref-ah sorkar hna ka hmu a, a hun laia hlawh sang ber a ni a, GP fund cut ang chi te awm ve lo avangin, Kan hlawh zawng zawng kha min pe a, tah tam tham ve em em a ni maw? Tiang chuanin i lung ina ta fakna tih hmangin hriawmna atangin Pathian a ka fak avangin niin ka hria a, ka tawngtaina avangin hna tha tak mai ka lo hmu ta a. Tiang chuanin kan hriawm lai pawh hian lawmin awm ang u tih kha kan sawi duh a ni. A chhan chu. Hriamna tur, hriamna kha a chatuan dawn lo. Josepha kha thil sual a ti duh loh avangin hrem a tawk. Pathian hian hre reng kha kha maw? Tichuan, Zelah khan chance a nei a, Pharaoh-a chhiahhlawh te mumang a hrilhfiah sak khan a thleng dik ta si a, mahse, a dam zawkah khan a rawn theihnghilh ta tlat mai a, kum hnih a tan belh leh maw? Chu hnuah leh Pharaoh-a'n mawmang an nei ta a, an khai chhuak chiang hle zel chhung atang chuan khitah lal inah khawsak ta a nih kha. Tiang chuanin eh a tuar kan piah ngai a, kan tawngtai taimak a ngai a ni. Hei tunlai khawvelah in ena te a nasa a, phone handset changkang nih tih te, motor tha nih tih te, hei U Dawmi te nen hian ka han thlir let thin a, lei ropuina lem ni hian kei ka hmu deuh tlat tawh mai a, motor tha deuh lian deuh a tlai taka lo thlen nge hlu a hun taka two wheeler taxi a lo thlen kha an ngaihtuah teh u, enge hlu zawk two wheeler taxi a a hnung a rawn bei ve ve a hun taka lo thlen kha a hlu zawk dawn lawm ni maw state pakhatah chuan north east state pakhatah hian. Doctor te in elna hi a sang khawp mai a, motor tha eng nge hming ka hre ta lo, lian deuh ang chi hi hetiang vek khian a intum a, hetiang a naran ai ten ang chi hi engah a man ngai lo a an ti. Chuan a inei dawn te pawh hian loan an la a, ah hau tak deuh mai an ti bung bung thin a ni tih Kristian te tho an nia tha lo hle a ni. Lei ropuina lem hi a ni tlat mai a ni khan kha a tak hi. Ngaih pawimawh tur a ni a, hei EU inactive khawp mai a, a tak chin tha local khawp in ni a, chuvang chuanin kha lampang kha chu sawi thui lo mai la, ih hei vai doctor thiam tak tak hi kan chah chhuak thin a, tam tak hi chu simple deuh hian a chi a, mobile handset pawh hian nei changkang viau chuang lo, mahse thu khan zawt a. an hre em em a, a han zai a, a thiam em em a, an cheina simple si. Tikhan tlawm deuh khan khawsa kan ngaisang em em mai ni maw? Keipawh ah ka inpawh sawi a, bawhlai deuh ah ka ziak vak mai a, ka rawn kal dawn hei kan thei nghet tlat mai a, ai tha hian hei kan ziak leh maw hei? Khatiang khan nia hetah hian a awm sa tur a ni. Thingtlangah te kan thawk a, engmah awm lohna x-ray a awm lova, ultrasound a awm lova, kan parkas a, e chuapah tui a tling a nih hi kan ti kan vit a, maw drip setin hetah water seal drain ah kan siam chawp a, a chuapah air a leak a nih hi kan ti a, pneumothorax maw hydrothorax pneumothorax kan treat a, ban tliak ban dawk khatiang khan retained placenta kan ti a, engmah awm hleinem mahse keimahni ah khanin. A awm chuan a tha ni. Nangni pawh zirlai nih chuain thiam tak ni rawh u. Engmah awm lohna pawh in thiam dawn ni maw? Hman kum khan sap concert musician ho an lo kal a, Vanapa Hall ah. An thiam ngang mai a, an band hming ka hre ta lo. Current kha awm lo tlat mai a, guitar vel kha engmah a perh thei tawh si lo. Mahse, drummer thiam zia lanna tur lo in tlat mai ni maw? Current a awm lo a, drummer khan theih tawp em ti tak tak mai chu aw current a awm lo hi van tha tak em an ti a ni. A thiam zia ni lang chiang tu kha ni tlat mai ni maw? Chuvang chuanin nangni pawh lehlamah Pathian thu hriatna, lehlamah thiamna maw? Khami kha in kal kawp tlat tur a ni, Pathian thu tel lo chuan. Ih thil haw mai mai a ni hei kum 50 na lamah a han thlir let a, a hma kan thil chak zawng zawng te kha kan hmu chiang ta a, chuvang chuan Lalpa tih hi lo hlu ber a ni tih kha kan sawi duh a, hei muthlu loin ka hria a, an fak awm hle mai muthlu hun a ni a, ah ban te pawh han phar tir chiu la tha a. Ka kum zat han risk deuh le, kum 50 atanga nga nga ka ni ring zawng ban phar deuh u. Zirlai zir ang khai kum 50 atanga nga nga ka ni ring zawng ban phar deuh le. Aw, a nih leh nga nga atanga 60. Ai kha kum sawm sorry ka ni zawk tak a nia. Ka siam pawh ni lo. A nih leh 60 atanga ruk ni kar ka ni ring zawng ban phar deuh. An awm tho mai a. I la pension na nge te min tia kum 50 ka pe fel awr chauh ania aw. Mahse rei lo kum nga kal ta a ka thlalak leh tuna mi hi maw a lungawi thlak loh lutuk. Ka thi mek a ni. Slow death hi ni ringawt. Li kua ka neih khan thlasik laiin ruah sur a, high neck ka ha a, hesa reng a hak hi maw deuh hlek hi, coat ka ha a, muffler ka awrh a. Ruai thianna ah inehna ah kut ka sil a, ka awrh chuar helai a rawn lang te hi ka hmu ta ni, e khai a ka ti a. Tukin zingah zing thaw hlimah tui ka in a, helai chuar hi ka hmu leh ta, ka kut te ka en thin a, Ka vun hian min daih tan riau tawh a ni. A rei lo khawp mai. Hei Pu Sema te pawh aah speaker lar tak a inchho tan a, Chhana te, Sarenga te aah kan thian dang te pawh a ni vek mai. Kan hun a lo inher chho ve mek tlat mai a. Nangmahni ang kan nih laia Speaker kan ruah ang khan tunah hian ka lo ding ve ta a, tiang chuan hi a hun hi a rei lo, a kal chak lutuk. Chuvang chuan in hun tha, in hun tha hi hmang tangkai rawh u, Pathian rawngbawlh nan hmang rawh u. E, zirlai hnam dang zirlai hmuh ka lo beisei mahse EU lamin hun an hmanpui mek an tia ka lawm khawp mai. E, kan lo kal leh hunah chuan Kristiana siam i nei nual kan beisei ang, hnam dang zirlai ethics lampang deuh hlek sawi tura beisei ka ni a, ih doctor in la ni dawn a thingtlangah te a rawn refer ang, thingtlang kilkhawr leh zual atangin health worker ten nurse ten an refer ang a, treatment dik vak lo te pawh a rawn pe maithei, damlo chhungte hriat laiin sawisel miah lo tur a ni e, an va fel em thei tawp an chhuah nei hi. In lo kalna hral tur ka nei hi. tih mai tur maw? A rawn refer tu tena thil tih dik loh te an lo nih chuan a rukin tumah hriat lohin hmangaih takin kan hrilh tur a ni. Vawikhat chu ka che sual deuh khawp mai, damlo ka zai a, ka zai zawh khan chhungte ka ko a, a lo rei deuh tawh a, a ril pawh a lo tawih nasa tawh a ka ti a, chhungte khan Lawngtlai doctor te alawm Aizawl kal kan duh pawn min refer duh tlat lo va, a dam mai ang an ti tlat a, min refer ru kan tih hnuah ninga min lo call a an ti ta mai, ka sawi sual dawn tih kha ka hre ta, e khai keini pawh ni se kan ti sual asin hetiang na chu ti sual aw lutuk, Aizawl ah ngei ngei pawh zai hun tawh lutuk te zai lo a call tih sual te kan nei thin nia, chuang chuanin Lawngtlai phei chuanin hriat a har dawn lutuk leh zual a a awm lutuk. Keini pawh nei la lawngtlai awm ila kan ti sawi ve tho ang kan ti a. Tiang chuanin ih a thlem dan kha a awm zel a ni, a a sawi man dan kha a awm zel a ni maw? Ih tin hei tawngtai thupe te mi natna te kan thawh duh a ni thei a, mi phalna lak sa loh a sawi mai te hi a mawi lo a tha lo a ni maw? Chuvang chuanin zawh sa te hi tha a, natna dik tak sawi fak te pawh hi tul lem lo, dam lova tih mai te. A tha ni maw? Mite damlohna te hi an thu lo chuan khawiah mah kan sawi chhuak thiang lo va, HIV aids phei chu a sensitive leh zual a, khatiang khan mi privacy hi kan zah thiam tur a ni, chu chu ethics a ni a. A khaikhawmna ah chuanin Isua zirtir dan hi zawm ila, Bible ina a sawi zawng zawng hi zawm ila, ethics zawm kan ni maw? Hemi a kan kal chhung hi chuan kan kal peng lovang. Tah hian ethics a awm tih kha a tha tur a ni. Chuvang chuanin aah vawitlai lo kalkhawm zawng zawng te Pathian ṭih leh zual turin kan chah duh cheu a, ih khawiah pawh kan thawhna apiangah mi ṭangkai tak nih kan tum tur a ni. Aah sawrkar hna kan hmu vek kher lo maithei kan thawhna mahni vengah tiin sawrkar hna kan thawh pawn Thingtlang khawkel khawrah pawh lungawi taka Pathian ṭih tak chunga kan thawh zel hi ka duh ni tih kha kan sawi duh a ni. Pathian a thu kan sawi te kan za tan man min sawmsak rawh se. Amen. Lo ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian min khawngaihtu i ni min pek te ral mek laiin keini MFI leh ZMCU te chuan i hma tuna hmun tha tak. Vawiinni MFI nena Joint Fellowship kan neihna local zawng zawng te a inhmel hmuh nuam tak zet a, local fo turin kan inchah pah ni se chuan inawm loh hian hei hmel te kan inhre tawh bawk a, kan khua har thin tih min lo hriat sak pah dawn nia. Tichuan vawiinniah hian hei kan EMFI, EMFI lampanga kan hruaitute leh EGF hmel thahnem tak mai kan hmu a, hetiang kawngah hian amsai kan EGF te hi ka fak duh a, a chhan chu anmahni hei EGF kan han tih hian lo hriat loh palh takin college graduate dawn ni a, hetia EU function ang tho hian an an awm a, tihian Aizawl lampang atangin engmah phut let nei miah loin an insenso na zawng zawng te pawh ni se an rawn kal vang vang zel tihian hun hi min rawn hmanpui thin a, a chungah lawmthu ka sawi tak zet ni se tichuan kan speaker Doctor Lalrinsiama hnenah thu tha tak tak min hnutchhiah avangin lawmthu ka sawi duh bawk a, tichuan umm October thla hian kan sawi lan duh chu October thla hian EMFI lampang hnen atang hian chutah Hyderabad lampangah conference awm dawn a, chutah chuan ZMC lampang atang hian kal tur hi an awm a, an hming ka lam apiang hi lo ding se Brother Melvin Lalhruaisanga a nia chuan Brother Papuia a ni bawk a. Brother Siama leh Brother David. Heta.